Assam nena kan in ka thu relo kan love a video adarna sa a mitam takin live po in kan en hlom nual ngeyang tun truma hian engwanga in kap ta nge kan nia eng tin nge min soya enge kan din mun le kan hmapak ti thlengin chui zau don te ang chiang taka hriat thei china tun trum in ka na hian SI pakhat tiamin Assam police paruk ka hlum an nia midang somruk panga zat ka liam ni in thren khat phei hi chu an din mun angai tu om hle ni in an soi Assam Sanchinbu Barak Bulletin chuan hliam na zual somli pasari chu Silchar Medical College and Hospital a refer an ni awangin kalpui an nia anjinga hian Kachar SP VC Nimbalkar le Dolai OC Sahabudin tepo antel nge Kachar SP hin zan khan ICU wa dalu ani awangin mi thren khat chuan athi angin antar langmana mase thu thang dik lo ni in abiak theya amal puya mizo tlangwal silai mutang chu lak chu a harsat dewa wangin Mumbai pan pui tum me kani adin munero angai tu omlo ni in antar langbok Assam Sanchinbu hian Mizoram lama po thi le hliam an omnual arin om thu atar langa adik lo thungani Mizoram lama ayar pakhat athi angin tarlan ni ma se he in ka anawang hian Mizo police thi le hliam an omlova alom omhle ama ero chu an in norna lama hliam pariat anoma anjinga pakhat hi amal puya ka ni in midangero far side pek nuwa chu tir le ngal vek an ni Assam police namal puya an ka sakhi vareng thlangwal kumsom ni pangami PC lal muan sa ngani in amal puya silai mutang hi zai chu ani to a ngai tu om ani lawani ni zan san lai pek khan vaireng te a hian boma buak le a hmuna om te zo chian ngal ni in a thalam hoya puak ani e tin min chang ani nimin in beina Assam police lam motor an man sakte chu a chan riat lawin ni zan khan akang bok ni nan soi social media lama Assam police sang khat chuang an thian te phubalatura an tho chua tur thu adarawangin ni zan khan bitam tak an ral khela azia lo hle ani Sahya puivi lama po inkap mai thai din huna anding nia ngai thai turin an VC pihminga silai mu le thil danga tranpui dil na adara a che vela om te po an in ring hlom hle kan palai chuan Sahya puivi lam hi biak bo tumma se tu ma biak po thei an om lovani vaireng te che vela hian Mizoram police mei ni lo tlangwal question le trom ngai tam tak chu ral thuam nen atul thuta chephat thei turin an ram mu meka Mizoram hun rang ranga tangin an pan khom mek bokani ram ri buai hi adai duk maya boruak aral muang viawin langma se enge motleng thut thei ani rengani Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma chuan mi paruk an thi ti tuitara atar langa thudik chan ve mangin mizo te apu chle thungani mizo IR kem an chu saktak po na tanga LMG pani ne na mizo te an ka chiam lain Mizoram lam chau chu LMG mang angin atar langa Mizoram police le civil mi te chu Assam mi le sa an tha awanga lom chiam angin achua bokani Union Home Minister le Prime Minister te hriat ngei turin azual ko na sa hle tuntrum puaina chungchanga hian mitam takin an demawangin a mai phi faina tur azong ve ni inalangani Assam Forest Minister Parimal Suklai Badia chuan Assam lama mi paruk thi in mi somriat chuang an hliam ni in Times of India palai arila an ma ni chuan silai an met puak ve lo ni in asoi mak mei vai nge vai ni an tlin thin te a Mizoram lam che dan chu British sunlaya sap sipai ten India mi an pong ka chiam na Jallianwala Bagh nen ate khin kwal velani Assam media te chuan lai lo taka thil thlen dan ta langin Barak Bulletin chuan Scholarship SP le Assam IGP Anurak Agarwal te remna zonga anin biak mek lain Mizo te chuan Assam lammi Sanchinbu mi le official te chu lungin an tong chiama atnuwa sairokher mangin marbulin an per Sairokhera per mei du tok lovin silayan met puak ta hialani ti in Assam police chu firing order pek an nilo anga tarlan ania chu wangin an chan acheta ni in ajiak bokani Kachar SP VC Nimbalkar le Dolai OC Sahabudin te chu ka hliam an nia Assam SP ka hliam ani nu hian Kachar police Central Force ten mortarin an chang le ta boruak adai ta ani MLA pakhat chuan an CM Himanta Biswa Sarma chuan an police te hi firing order a pe ni in an tar lang bokani Assam media te chuan Mizo civil mi engomosa chuan silai an kenga engtinge an police ho tu ten silai an ken an phal sakti te nikum khan Mizo te sikul bom chiat en fia turakal Assam official te chu silain an lotin thup to a kumina an kap ta ani ti ten an tar lang ani
Mizoram Police te chu tear gas le thil danga Assam civil mi te beya an pua an ma ni thil ti zoka Mizoram lamtia an chua dai thungani Mizoram sarkarin nimin buaina chungchanga athu chua hi lobi leila Assam le Mizoram in rin a buaina thleng chungchanga Home Minister Pulal Cham lian athu soi Assam IGP kai ruaina hnuaya Kachar DC Kachar SP Kachar DFO le Assam Armed Police zani rual vel zet chu July ni som ni paruk chokmadar som pakhat le achan ve khan vai reng te autorexos tena an ron luta CRPF ten an ven lai duty post chu ti luina ron paltangin Mizoram Police tam vakloin an ven mek po an kalpel Assam Police te hian laila pur lamatanga vai reng te pana National Highway atlan motor enge mozat an ti chebok Assam Police ten buaina an siam ti hriat ani vele vai reng te khomi pui te chuan thil omzia hrechiang turin thil thlen na mun an pana ral thuam keng lo civil mi te hi Assam Police te chuan tiang le na bein tear gasin an ka boka civil mi enge mozatin liaman tuarani Scholarship SP le executive magistrate te po rang takin buaina thlen na mun an thleng zui ngala har san na chin fel tuma an malak na chu Assam Police lam le official dang te hian poisa lowin do kan kilin engma soi pui thei anilo ti chuan buaina apun lun zela Assam hian tear gas mai du tok lowin granite thial an chelek zuya Assam Police hian tlaidar li le minute somnga bor vela silai an met puak tranta ani Assam lamin silai an met pu ata kawangin civil mi te channan Mizoram Police po in silai an met puak zui ve ngala heti lai hian scholarship SP po CRPF duty kema Assam Police ho tu tenen an indoor me kani Assam Police in CRPF le Mizoram Police duty te za pa na nei lova paltlang luin Mizoram chungeya vai reng te autorexos ten hial an ron lut ta mei hian nu nau te ati thlabarin boruak na satakin ati chia hethil thleng hi apoi tak zetani Union Home Minister chuan Assam le Mizoram Chief Minister ve te abiak nuwa Assam Police te hi an tol kir ta chowa CRPF mi le sa te hnena an duty post po an hlan kir le ta ani Mizoram chunga dan lova Assam sarkarin buaina asiam ta mei hi Mizoram sarkar chuan na takin adema buaina pumpel thei ani reng laya hetianga Assam lamin buaina na satak an ron siam awanga liam tuar an om hi Mizoram sarkar chuan poi ati tak zeta tun hnuwa hetiang thil hi thleng to lo se adu le ani Mizoram sarkar chuan Assam le Mizoram in karam ri buai hi muan om takin do kan kila chinfel thuai ani abeseya boruak thatak nuaya in biak na aom le theinan Mizoram sarkar chuan Assam sarkar po ati tur thatak ati turin abei ani tiin tunruma in ka na hial thenga mi paruk lain nunna an chan chana hian Assam bak mo putur anomlo Assam CM thar Himanta Biswa Sarma hian meini som sang ni som ni pakhata official lu atang khan a then om stage zong anek taveka michak CM lu alan thei ani baka Central BJP sarkara atlak tum ema wangin India marchak state dang te chu enga ma angai lo ani ber Mizoram chau ni lo Manipur Meghalaya Nagaland le Arunachal Pradesh te ne na ramri buai an nei po aron nung thar le vekani ti chuan zun ni som ni pasari khan vai reng te ai tlanga Mizo huan an ron ne chu tana Mizo huan zau tak chu sakin an lua zui baka an huan thlai an sam chiat saka tri kan phun nanani Mizoram Police te puan in ne na an ti chiat sak nuwa po Mizoram sarkar le police atangin chanlet na a omlova an pong portul vai reng te lampa ka buarche phai nuama Mizo leilet huan zau tak chu sakin an nor chiat sak baka a che vel tlanga duty post siamin anom chil ngala sai ha puivi lama Mizo putar kumsom sari mi pulal mal so ma chu vaudain an khuwa chu Assamram ani thu an lo soitir bok ai tlang che vela pheichuan an pong por zuala wangin vai reng te mi te tan aril runat thlaka an huan lo ram chana wanga an ril ru anat baka vai sipai laka Mizo kan thang klom lutuk chu tor hreom an ti hle buai tira tangin norlet an dua ma se thu nei tulamin an khap dai le thin aru ka boruak a in mun mek lain July ni som ni panga pathian ni zan laya ai tlang Mizo phaya vai ho in pakua lai halani a tu te hal nge ti riat ani lo a hal tu ni nge ya riat te hi chui sui ni in mi pathum sul nu a mu thaya mitam tak chuan vai ho in Mizo pu chiat tumin an halani an ring ani pathian ni zana thil thleng hi Assam lam hian Mizo te ti apu in
vai reng te lam ron nor na rem changa an mangnge an tum sa reng ti rial loin tho tran ni chundar som pakhat le achan ve vela vai reng te auto stand bula Assam police zathum vel le an motora ron thleng tarup mai an hnung dol turin civil mi tam tak an ron thok chuak bok Assam lam hian an tum lok ani arin om viau chawhmadar som pakhat le achan ve vela an police te an ron thlen ma te hian arukin jingkara an police engemaw zat chu vai reng te che vel tlanga an lo om man to ani tin thil mak ve deuh pakhat chu Assam le Mizoram ramri buai na veng him tura vai reng te thlang loka om CRPF ten Assam police te an lo dang lo kha ani ngai tu apo ati thui hle Assam police te hian vai reng te auto stand thlang dewa Mizo police ba reka om mek te chu lu chilin an tam hne si awangin an chu atira an bungrua te po na an the chu sak mia nge ani Mizo police te hi an tlem awangin norlet thei an nilowa lo thei lowin an in sa seng taringot mai ani heti mek la hian Assam police te chu vai reng te auto stand bul tlanga kem siam tumin an inzar phartana lingro te sawa tlang chunga puan in kayantum puan in kaina man ruwa truck trip thum lai nen an ron thok chuak ani Assam police sawin an auto stand hial an ron pel to awangin vai reng te thalai te an norle tura thok chuak turin an tlang awa thok chuak an tam hle thalai huai sen thok chuak te hian an man ronei ang an fe chuak puya tear gas le stun grenade manga lo beitu Assam police te hi nasatakin an norle ta ani an nor thui tel tela Assam lamin tear gas le stun grenade in an kap na satel tel in nor lak lo laya cholangai fobok Mizo thalai huai sen te hian an ram ron chu puitu te hi laumi alowa machonin silaya tin reng tu tiang koi ngok khopa hlap po an nei ani Assam police an tlan chia an motor panga vel ba ka achunga an bungro chi rang puan in kaina man ruwa ba ka phole helmet thlengin an kalsana Mizo tlangwal ten an mang tangkai ta ani Assam lama tanga Mizo motor ron so Swift car tum pol chu Assam lam hian an lo vuak chiat sak ba ka an nu pa hian kutan thlaka he thil hian Mizo tlangwal te thina khei ta zak mai Assam police ho motor chu ari popa a than chu kong puya alet phung mai ani Mizo IR barek an chu sakta ka in kul Assam police te hian in ring takin LMG pahnih anin sopa in ka hrim an tum ni berina lang an boruak clearin Kolosip DC Dr. H. Lal Thanglia chuan an in kap ngei dona a hriada wangin ruwa man na fel tak asiama in ka na thile riam te boy som tu tur ambulance le medical team thlengin arua man ngalvek Mizoram police te tollo tura thupek an ni to a Assam police in an ron nor chuan silai po apu anga yang ati mia mai ani Mizoram police te chuan tlang mun rem laya mi pui hriat lovin om mun an khuara atul huna ripop thei turin an bok thap an zinga hian ral sai thiam sniper chu Bragaren Thomnet APR ball action sniper rifle humin zon mu har tak turin abiru ve mek bok Mizoram police te an tran muna an om thap awang hian in norna mu tur an tlema mi puin a om zia relovin an tem pha hialani ama ero chu in ka chu thilfin thak ber ani lo wang le Assam police ho tu ten in biak an rotawangin Mizoram lam ayo in Kolosip SP Puvanlal Fakaral tele anaute mi parukan suka Mizoram lam chuan IR te omna an lualan sakatranga input chuak turin Assam lam hi an ngen Assam lam chuan an forest reserve area ani thua changin chu an tum lo hle thunga an ti khotlai kwal vel mai ani darkar chuang an indor hnu le in mi te thunun photula an ti hnuwa an be seyang an ti hlo tin sak zel hnuwa po chu tum lova an ma ni aya tlem jok Mizoram police te in ka pui ngei tum tlata an lanta ka wangin pufakate hi Mizoram alet le mei tumin anin siama chutia Mizoram lama le tan tum mek lai chuan Assam lama tang chuan civil mi tam tak an ron lang phuta Mizo thalai te chu lungin an tong Assam police te chuan stun grenade le tear gas in an lo pui ve reng bok Assam lam chuan stun grenade le tear gas mei du tok lowin silai pa ngai met puakin Mizo police te chu an kapa in ka na satak athlen pha ta ani Mizo police te hi ruwa man na fel tak nen tlang chunga in khuar an ni ba ka Assam police te hi ruang chai che thlakin kil rang atangin an huala IR kempo na chuan Assam police panga an thal topa thisen aluang na sa hle in chunga chuan Assam police an omawangin Mizo police te chuan an ka chil lo theilova kem pang hi achi khrup mai ani vai ho mang ang chu Mizo kem an chu saktak thanga kongpui lama te chuan an tlan chia a then churam hnuai lama pilbo tumin an tlan bok
Mase an ma ni ep chi tlanga tanga mizo tlangwal ten an lo ka thei si awangin an thi seng sung ta mai ani pona om LMG pu chuan theile theilovin an tloma in ka hayan du ani ti lan tirnan aton zaw war chu asilai mora tarin avai phelo lova a om na hmuna hian thi sen atling na sa hle in chunga mi te po chuan kan thi zo tak ngial don ti in an ron ti ve ta hloma sipai le sipai chu in za ton takin ruang le hliam seng hoina hun an in siam sakta ani thinrim thak te mai chu CRPF fawin scholarship SP te in humhimna an pedu lo kha ani in rem na zonga asam in kulna scholarship SP pufakate an ommek lain an in kap ta phut kha ania pufaka phei hi chuan indoor tur an ni awangin silai po apai lo nge ani Assam Police ho tu pa ne na an thut dun mek laya silai apu ta ka wang hian pufaka le anaw te ho chu an thlang lama anin sa senga an pia meya CRPF te ne na in humhim na an vadil ma se CRPF te hian an lo hum du lo ani ramri abuai na chuak tur venga anda CRPF te Assam Police ten ol sam taka an paltlang theile mizo SP le anaw te an lo hum du lo hi isu lian tak alani nge yang ti chuan CRPF ho omna bulrem chang la ya chuan an sahim na zongin an bok ta ringota an bulloka Assam Police lan chiate ron kal thrin ma se van nei thak takin vai ho hian an hulo hlawani mu se zong an kap nge yang Assam sipai tlom te tolkianga IRK man chua san nu po hian jingkara aru ka vai sipai lo chu masa te kha ram hnuaya an latang khanga mizo police te omna paltlang lova Assam lama let ngai na a omlo wangin kaltlang phalsak turin home ministry an thlena an phalsak don emti he thubuat soilai hian ala hriat lovani Ministry of Home Affairs Government of India chuan aizola ommek CRPF te chu IRK ma duty tura ati awangin an sukha SP chu kem chua sana an kutada turin DIG na hril ni in an soi ma se scholarship SP chuan ka career po in tur don ma se Mizoram sarkar atangin thu ka mu ma chu kanaute ka chua tir theilo ti a changin kem hi an lu ho mek ni in an soi ani ti chuan Tuntruma state pani police te anin ka na hian Mizoram hruai tu huai sen tak mai IRK kan la let lo ani chuan ka bangang ti hial po an om ama ero chu film khur thu hla Tuntruma chuan chiang takin tar lang lo mai la atul dan na zirin kan la tar lang don ania atop bera chuan vaireng te in be na hian Peter pakhat video in ka awang lai silai arik pop lai po a zam map lowa zozial pet wang mai kha alar hle ani hi pilal rin mo yini in champhai lami vaireng te a pasal anaya wanga omzuita ania a pasal hian a boral santo nge arem rem thoka e zongin in thalem lo taka a khosa ni in an soi nuro thap tak ani lir thai khal thiam lo anei lowa autorexo khalin e zong mek ni a an soi ba ka vai sipai ho pho chu sak tu te jinga mi ani bokani police to in jing chopalam ti la din zo ho me kan a police ron ne so tu men ron so thut maya eme hen sarkar in kan stana hi me pon kan thria che tulen kan thria khatia thila sekan set vele khan kan police te kan entry na la thata ka lo dor turania ma ro chu mi ron ne la kan tum chuan thato lo so turania ek te zo man kan to turani lo eme kan aira post khumi valen te otos tan bula kan tin me ka khu ron lola na min ne chon tum chuan silai po man mai turania kan man ron nei angin chan tu kan entia he ti hian alai fin kan fil renga heta tang hen phone kan message chat te ola kan pe renga e civil mi ati ra chuan civil mi te hi training nei chaloni wangin inventory lo dam ula kan entia amaro civil mi te po kan so sila man inven ula silai mu leng lak te po om theni wangin kan police te ma thei de wina kan tia amaro civil mi thanem ngai ten na me lo ron chin thak thak chuan kan police te po civil mi dang lo turin kan hriat tira civil mi ne tran rol zera ai pui te pui khathil poi to lo vange amaro civil mi te vengin turin position te polang ni se kan tia tuna hian ten chuan Assam police lam hen to thale set to a tin norzel po kan tumma kan spy lam po kan intichak sau sawa sarkar stan chu entizo main to kan tumlo kan to ai chon ni tura chan kan tumma ikan police te ba kan civil meter ko sen takin ram ven na lo thok ka kan lom khop maya helai mi pui po kan ngen du chu a takan ro bon lo wa in zai ngai ton taka
kan police te thanem ngai na te kan civil mi te thanem ngai na te mun khata long sa turin tan ho turin kan sia tin kan police te po aru vai za pharin position mumal takin amla kan civil mi te ven turin chen khatin kan police ten lan to te kan be sia so lam chu dei lovin thei to patang turin thu kan pe me ka di ke chu to lai thil chazo so zer to kan nga ya khumi asam lampang motor po ni mo za chu ti sian din kan sia tin ke ma ni motor te po thang lama lo khoi ti te po report ta oma chu to na hian a ground tak ke se thelo ti hian a life in dan vil a o dar kan pe renga ti hian a seza tak ro chu kan soi thi ri lo wa thi le liam lo tura kan nga ya tier gas ten manawangin khatianga liam ngem pal the ni atin engpo theng the kan ni ya medical team ambulance ten fel takin kan ro man fel to wa iso ten chon engpo to kha engpo theng the turin kan engpo sai fel to ani engpo kan ma son don ni chon mi pui te chang ro la thuleng la thu chiang mang lo leng la a lo buaya ngai da lo sui vak vak lo turin kan ni ne tu ko ni e